zo wal rual pasal tha thang sela then som ni pakuana ziak tu zela boy tlung thang sela te po si tlang pui ko chunga ninga zet an cham nu chuan mun zo kholama tanga tlangwal som rual le si tlang pui tlangwal te an lo thlen nuwa ni an cham le nu chuan valupa makpuya chuan an kholam pana in chir chua an tum to thu si tlang pui lalpa chu an hrila lal chuan oho adam point dam toy ma chu ti te thu ta an ti chuan valupa makpuya chuan an dam tlan to thu le a chunga le a khomi pui te chunga an lom zia chu alo soi ve a chu ta lal chuan ani le nak tuk chu tuk thuan tal min bar pui neng chu an ti chuan lom takain thlain valupa makpuya po chuan zanria an thlenin lama bar turin atrin san ve ta zanrei kham chuan zolbuk lampanin zolbuk anin mu khom chuan lalin atuka cholui kil puya som thu te an soya tuk thuanai khama kan sailo ni chuang kalmai don nia kholam pan tur kan nialom le ati lai chuan zolbuka chuan tlang aupa lo lang lolin lalin tlangwal zong lal tuala in ral thuam chikim nena chuak khom turin ati chawani aron ti chuan tlangwal te po man moin manin lama hriam chu turin zolbu bo bel chuan bo liam zung maya valupa makpuya po chuan anaut au chun melkual ralin khai a si tlang pui ta na tha kan tho hun tur chu awa her chuak ma siem a hu hawa tan kho sham kan tum don nia tin zolbuk bo bel chu a bo liam ve ngala anaut te po chuan chak zok ang mai ron zui ve ngalin lalmol an thlen chuan upamin chu aron ding chuaka kan tlangwal dai wak chuak ten paite pasal tharwal tam tham tak main hmuwa chu wangin aral veng in dain zanin chu film khur thuwa zolbu kariak te point in hriam silang cheu paite pasal tha te hi an ngol shep maya kan khuwa hin ron biem ti chu chian fak nom lo ma se sebo nuwa se kong khar le ai chuan in veng ma sa tengu valupa te le pasal tha te khan arem han ruat ula tlangwal tam zok le kan khual te kha chuan zolbuk in lo moi don nia han ti chuan trin dar sungin munzo tlangwal te po nula ina chuang kai lem lovin zolbuka tlangwal zolbuk lo tur tenen an rilai laya ti phung leng te soin zan rei moi tok tak an ti nu chuan an mu ve ta zingko len ma chuan aral veng om nalama silai han pok khok rain silai tam tak thom chuan aron chil ngala veng mong lama chuan in ron kang puang ngal trukin thang sela teu po lalmul panin anin kho chuak ve ngala chimle mar khana chuan silai han puak le zotin silai po zo rual chuan au thom hi aron om ngala ralvoi tamlo bo to te tan chuan anin pom chilani ti chu hairual aomlo chimlam khan chu zokhai ko pasal tha khan tin lian le mi zavel zen zon chun ron norin marlam khan chu anau sian khan lian chuan mi zavel zet ne na ron nor boka mar khan nor tu te lo dang turin si tlang pui valupa aro tu chuan tlangwal som nga vel nen lo danan tumani marlam panga dan tum te chuan an hne chia lo wangin kho chung in chu aron hal mana valupa makpuya chuan kaile kele chalrang an tlangwal zat ve hovin chimlam khan hi kan va puyanga nangni tlangwal zat ve vel nen marlam khan hi aron nor tu te so lo dan tum teu ro tuero chu lalina hian lo omla lal chung koi lo veng che ikul le lama la che thei khamo an ti chuan an chan tur theu panin an liam ta thang sela ten marlam si tlang pui tlangwal te an va po meu chuan an loin pom chil ti to reng maya thang sela chuan tlangwal teu a khom theyang ber khan kan che ta khawzok ome a bit lai pia nga ka zuang lu tanga sai ho hian miron thlop zat don nia chuti ni lo zongin an tamma ma dewani tia akiang feitla chuan charin khaile feikeng te khan kan chem vai chu ruala an lo in dan rualin a ong aron holman zel turin lo in siam remang cheu
tin an mel ma te chu pan tangel ngel mai le paite pasal tha po chuan anaw te zinga ton har lai bertur pasal tha ti riat tak le anaw te mi som donin an pan ngeu mai an mu chuan chung lu sei tlang wal te ruai tu chu a mu to nu ang hle hian a ria chung lu sei te lo ma chon nge chu adu viu na chungin si tlang pui tlang wal te chu atiran su tang khan an nem to hau lova an chet chu a so thei te tlat lowani chu ta han tho halin lu sei pasal tha som rual vel ho tuin an nau te bit nalaya azuan lu pa an au chuan a thong kher mai kha keima thang sela mun zo wal mi kolten ma kan so ne tia anau ten vai eng kok man mu chuan he mi hring hi eng wang lo lang vengot nge ni si tlang pui khuwa te an cha ti na em ni mun zo wal te hi anin ze tel chuan anin chan hnem don ani ti chu chiang ema hun chu nei ningat se zong thang se la chu asai lir top duang le ma se silai chele ka piang lo sai tlung ngau in be na mo lo lu chil du mi lo te nom tlat mai chuan an mel ma te po atimang ang ve tak zetani chuta anaw te zinga pakhat hne na chuan tol nungla silai chele kho so lo bitum te han tin chu tlang walian pui mai chu nunglama chuan a tol le ta ma se chu thang se le anaw te chuan aron tuam tel le sia atil tam jok point ma son an tum viau na chungin an khok ta tlat mai le mar tui khur kong zaw la ya chuan anin sa tre rong mai ni thang se la chuan ring zet thian mun zo wal te kong dal reng ding chang an om ngai ne mo tin akiang omral te chu asa thlep nok maya ama thi sen ni hau lo chuan bual hu zui toin anaw te po chuan an hnunga ron thlop ve zelin an che chu anin zovin an hriam lek chu a khong maya an ma chuan ding theram hi an om meu lowani chu an mel matlang walten an mu chuan dan tumin ke chu an chep thina ma se raiding theiro chunom chuang lo thang se la du dan le tum dan ang nge chuan mel ma te maron ruai tu ber chu ama chon thei ta nge maya akai zaveng tu tlangwal pian nal tak mai chu saireng a chuan lo ma chon ve bokin chung pasal tha te pali chu in ma chonin anin mel taran ran mai chuta sian khan lian chuan thang se la chun mel wangin pasal tha ikuang lo turin nor na hian pial ral kong i thlen pha nge don ani hi kamma hian tu ko pasal tha ma hi an lading chang ngai lo sin hun thai nei lai hian kiang la ti chuan ilaka riam ka lek lovange he khuwa hian eng ti turin ngein lo om chuti ni lova ka kong dal ke pen tha mani chuan hei hi riang che ilu khai kha ka hre reng lo ni o an ti chuan thang se la chuan pasal tha kam tam zet chui ni khale khatiang khan ikhing pui te chu ilo tu dol to thin po ni ma na pasal tha kam tam du lo khan idu lam kong chu thlang mai te kei chuan ilu lu le ro chuan ka en liam mai don lo che nia a han ti chu paite pasal tha sian khan chuan alo hra chiang hle maya chuta thang se la chuan engwang nge lu sei khuwa te hi in poen soi zeng la ni lawa in run le top thin ni poi se lo ko bei sha tei chuan in tur ve don kho pe tian nai chil le salin sian khan chuan chu pasal tha chu ape hel thei don chuang lo tien ria thang se la churon zuan zokin ani chuan lo personal pa hian alo sa popa sian khan po chu top choi mai chu pasal tha chu ain ring lo mo ti la ya chu tiang na lo sat pop thei mai chu mak ti na meng ko ka he pasal tha hian laklo po nei lo ti chu hai rual ani ta lo sian khan chuan ma ai uluk le phim khur tak chuan an ve le thamin thang se la chu aron bo le ta thang se la chuan a fei ken zok chuan lo holin chu a fei a chem se a khak per lai chu chuin amilulak chem nen chuan sian khan ma chuan an tol lut roka thang se la chuan a oma chuan a chem riam bak tak mai chuan an thai kak zavin
a che churan wang chuan sian khan chuan dang man meu lawani chuta thangse la chon nui var pa hian khaya ivanep le si ve mole a han ti chuan sian khan thin churim hle maya arang takaron bole tumruk lai chuan thangse la zon chuan a hrok zona fei churan hol chuak zokin sian khan chuan a chembok chuan alo dang lewa chutia zakau zok nue chon ron virlu tin thangse la chuan a chem chu a kiu lama keng khlep tlata engtik lai nge sian khan hrok chu alo tai thleran hreman hau lawani sian khan chuan a chem chu thlawin a hroka tanga thisen ron chuak puat chu domin a khur tangat ngat maya chuta thangse la chuan a chem chuan vai phele zokin sian khan kut le a ngong chu a per thot mai saireng po chuan a king puilu chu lo khai vu toin a nui su maya thangse la po chuan sian khan lu chu le kangin ring zet hian a auta nangni beka shum zial teu in pasal thalu ka tan anga in lu tan vek in du lo chuan to pula sitlang pui khat lang walte ma khan thring thiro chuti ni lo zongin in wang khuwa damin tu manin thleng don lawani lu sei te hi nek mai mi kan ni lo an ti lo chuan an mel matlang walte po chuan an pasal tha chuan atluk sanani ti chu tu ma hril chopan ngai hau lova an tan chuan che than lak zel chu a fu lo thei ti hriain mi som thum vel ading theite chuan an ral thuam thlawin anin peta nge chu vele thangse la chuan munzo tlang wal pakha chu tlan le tirin sian khan lu chu a khai tira tikhan chimlam khana va paula in peturin vatiro an du lawani chuan heng kan man sa to tanen hian kan chimi vek donia an ti chuan chu tlang wal po chu rang takin chim khan lama chuan atlan nala sitlang puilal chuan alal tuala thing thikwal pat maitelam chun panin ring lau hian engwanga ka khuaron run ngot ngai ni khoi kho tui tlan nge moi nia tu thu pe ka ron chuak ngai ni le an ti chuan chung tlang wal te chuan chan tum mel reng pulovin an ngoi ngal maya chuta lal vek chuan ka zo na chau chuin hrena nge min chang lo ni na chuan in chak lawango an ti le po chuan tu ma tong tum reng an om lo upa pakhat chu lalina lutin milulak chem hriam bak tak mai aron puan hnuai lalbang laia thi chuan lain lalmuala an mel matlang walte om nalam chu panin an jinga pakhat hrok chu an zai thler hok mai le chuti pa chuan sitlang puilal zaidam zona kha ala ngai rengani in chang don nge piaral kong zo vein du zok an ti that chuan an jinga pasal tha palian throl zet mai chu an nui kuka sitlang puitlang walte hian ka u nau pa kha ain ring lo lain be ni lo poin tuna in upa che dang khan in che ni nge karinge sitlang pui khomia hian aral chem nena min ma chon ngamin om chai na nge ka u nau pa lu la tu khan min ma chon ngam lo ma la ilu ka khai don tho ti hriang che an ti tak lu nga chuan an re thup mai pasal tha inaw lu la tu chu keima ka ni e a phur na kha phel ula adu chun ti tir da chau khati anga pasal tha chona chan lo zong piara an thril hai lu tuk dange tin thang se la chu lal tu ala ron pen chuak chata chu pasal tha po chuan tlang valian le pian thiam tak mai mel fel wang le min budum fia ka mai chu lo enin adar phar hlai hlap mai le akong fekrat mai te amal pui vong la loi si le aban bul phiar fat mai te chuan enin en reng po pasal tha mi te chunga leng ti hai thei hau lo chu ngun zet hian lo the ka chu pasal tha in anawlu la tua aron in chal po chu mulo ma se aring het ngal mia mai akutan phuana chu phelin achem sei aman ron the thak ta ka chuan an nui suka lusaipa kama zong din chan na hunani don hau lawania hantibul bulin
ทั้งเสละชวนอีดูถูจุสามไม่เตะใครอาตากรำเทนมาไม่เชตุดอนังมายมีปารักเจียมตัวรันิลาเวอีรัลจะมีหุ่มเทลหุนาชวนปีรัลกดชัวไอหอยไฮเลวิวเสียงเหลาตีนเลียนขันจวนเจมจุชารินอามาดิงตังวาลจูอาเวตาเรียวาทั้งเสละปอชวนอามาชนป้าเจียจูงุนตะกะเหลาจีกินอาเจียจังชวนอินมัลเบนาอวัยขัดเตลนานิเหลาตีปอระเทียมฮาลาจุดาคันเลียนชวนทั้งเสละจุรอนโบจกินอารังตะกะจวงินอารอนชุกสะบุรุมายาทั้งเสละชวนอเวลามาอเกจุโลเชเพอร์เรตินคันเลียนเจมเหลาลากเลี้ยวป่าชวนอาคาเบกัวละอาเจมฟงชวนอันเฉาโซงเงกไม่จงคันเลียนภาษาทัตัวเชลเมวปออาทหกไม่จุดาหันรูมหุดงูตินอิจากโดนเหลานาไซโอตีนามิดเมงจูดูร์คุบโตมายาจุดที่ป่าชวนทั้งเสละจุรันโบซอมเละงาลินอันนี้นอร์ตันตาจักไม่ทั้งเสละปอชวนจุดที่ไม่อินกุดทักนนไทยบิกลาวาจุดที่ลายทั้งเสละเจเวลงุนตะกะเลาเอ็นตูวาลุปามักปุยชวนทั้งเสละชวนอโมยาอาลาคิงเวลไม่ตีจูอาเรเทียมฮาลาลลินลูกบังหมายจุงเฮงะทุดทวนด้วยป่าชวนอาไว้เบลพอรินไว้เหลาจูเบงนัวป่าทั้งเกลหันจิงเฟลวัดเตเหลาติลูงินมีปุยชวนอันเอ็นทุบไม่สายลาชวนเอกไข่อันนับดอกจกขอบขานันเปเตเหลาติเวอินมีปุยชวนนุยตะลัวมายาทั้งเสละปอหันเปอร์ซอนนาลินคันเลียนินสานาตตุมลุตุกอาสาเทลซีจูอภัยอ้วนนาจู่ทั้งเสละจวนเหลาหนุยจุยชาไม่เสียคันเลียนตานจวนอวัตินริมทากโดนเตะแรงจุดาคันเลียนจวนทั้งเสลจุทินริมเซ็ตจวนอันเมลินนาวปังเละมินวันทำเหลาเดวเวลตีนอารอนจวนเละจกมายาสังตะกะจวงอินทั้งเสละจุอารอนชุกซาเงกามาเสทั้งเสละจวนเหลาไนจิลทุตินอารอนจุ่มเทลฟัวฮีอันนี้เบอร์มาทั้งเสละจวนอากุดดิ่งละมาเจมเกนอาคิวลามาอาเชียมลามาเกนซงวะไม่จวนอาชกรุยจวนรูตินอาทิรตูตะจวนอันหุมันเฮาเหลามายามาเสอันนี้ตูรังจูเหลานิเวตตัวนี้ทั้งเสละจูคันเลียนบ้านหน่วยจวนรอนวิร์ชัวจกินจุดที่รัวละอาเจมรอนไวเพจจกจวนคันเลียนตุคุมาจังอินอาชีพจูอารอนซาดรัวลตะมักมายาทัวเละที่เซนเปรจูอินอาลงมุตุไม่เจ้าเพย์จวนเทรทอดไม่จุดที่ยังเอ็มจวนทั้งเสละจูอารังอันนี้เตียนเชลวาอาเจเวลจูอันมุจียงมันลาวนิเบอร์ไม่สีทางปุยลป่าเลยจูอามักตีอาจังอินเอาป่าเตนเฮน่าจวนเอกไข่อาจวนวันชาเอ็มเวลอินลงมุจียงมันบีกินกระริงเลวอาคิงปุยป้ากุนหน่วยลูกวัวดานข้าอาวมักไงที่สวลจูนิไว้เซซงอาลูจานเงโดนันิข้ามีหัวเส้นจวนรังเหลาตานจวนข้าเจ็ดจูที่มีป้อนเหลาจวนที่นั่นเหลาพุนบุลเรงาสีทางปุยลจวนอันมีมันเตจุนเมลังเรนโรนินตูจวนเงก็เสียดูจูมินสิลโดนเจ้าเล่เงี้ยนี่เปียร์ราลนอร์เลียมจูอินทั้งจอกเล่อันตีจวนหลังวัลประคัดจวนกันสอยต่อเส้นนัวอีทุติยไม่เห็นตั้งตีตุงสอยเทที่ฮิกันเล่าลว่าจอมตะกะที่รอจูกันพูนี่ฮัลโหลที่เวกเขาไม่สีหลังปุยลจวนจูหลังวัลจวนในจิลินลุเซลเลียนหลังวัลเตฮีทุติยมจุกไม่จีกันนี่ละเวตูนบักจูกะจอตโดนเล็กเล่าเจ้านี่ฮันติรัมมากินจูหลังวัลจวนโอเล่อันนี้จวนกันเล่าทัวงเล่าชั่วกันนี่กันเล่าจูเจ้าขายคนละมุซาปาวานี่อินครอเล่นูนาวเตสละไก่ตุมาเล่ากัลกันนี่แกนี่เล่าฮีรวนนินชิมลำเล่าเต้นรูดเวเมกาอันที่จวนสีหลังปุยละเลยอุปาเตจวนเจ็กลักมายจุดตาเล่าจวน
ole hei ni sang ta tuk chuan ten bar phot mai la kan ei kham hnulama heng kan salte chung thu hi kan ngai tu don nia han tin munzo lam khwal te point kan ralak silai hi induan thlang teu an ti chuan valupa makpuya chuan ekai lalpa nilove kan lalpual pakhat kan zak zai hon chuan a tok mai an ti ve ngiala ma se upa tenaron bel chot ta ka chuan silai funga vel zet chu an la tange ngea thang se la te po si tlang puile an khokar konga chuan zan engamazat an thang hnu tlailem nitlak don suara an kokot chualung do chu an in chir thleng vele ta kho chunga chuan in tharsom thum deuh thaw hi hmuin makan ti hle mai an lo ngil nei le ril zau mi chiate tuam hloma en san ngai lo chuan ral tlan te chu alo tuam hlom le nge nianga an khuwa hian kang an tur zok le kang bang mu tu reng om si lova ril rupang king deuh chuan kho chung lama chuan an in chir lu ta khuan thena tanga nitaman veile meu chuan bu tu lo hun chawin munzo khotlanga thalai rual na thok thei chin to phot chu lo lama liamin buan tua kolani chuak chiarte mevin tro hole tel phok thli le thosi le vaimi te kara chuan trulin hun le nian chiara an lo ti thin danin bu tu lai chuan tu man riak meu lo thung a chan chu upain bu chilu kham hun lai tin an soi thina heng hun lai hian na ta ola chu wangin bu tu hun lai ram ria chu hrichia wa na ta ole an lo ti thina ni thingbul chorin arpuya tiam ma chu kangwar lama hian an riak ngai meu lova a thok thei deuh ten thok mo chung kwa chu khai chuak zungin bu hi rei takan tu ngai lo ani ro thim pui khal man ngeya bu chi mutumin an tang sau thina jing khoen main meichernen khuwa tang chuan in chir chuakin thlama tu thuan barin an tha tam tak chai chatin an thlo ma chu an bel bul thina midangin an khai chuani hlavin lomrual tam tham tak hi an son dula an ma chu kudrual nge chuan amualin an kon mel mol mai thina ni lusei tlangwal ten thokmo le pachia te an hlam chi ngai lova puilet ngaya puitu ni ai chuan phut le nei lova thavom tu ni hi an tumber le nula tlangwal te in elna ani fo thina thangse la te po hemikum hian butin thum hun te meu mai nei wangin an tul ve hle maya valupa makpuya hovin thian thalom tunga in siamin ni tin ni kol herliam tur chu an do daya lengi lim thom nuiri her le chep le ngirtling zairem thom nen chun rolan chopola ani he hun hi ni nulatlang walten an thlang le an lungdam na an kianga anin soi del na ni lo ni thin chu chuti line zawhla bera nu fa khongai thak tak bungdun ve rek te chuan an kianga lomrul son dial te chu el phak chi ziareng an nilo ti hriain an bek te soili le an nu fa an sak ve mai chunga an bu chi da chu alo bo then duak main muin makan tin an soi sepa hun kalta dot ngel ngana pu na ten om taka wangin ching zolal nu ni na le fa ni na hli saka anom nuwa khoring paya afanun pu wanga no chuan ni nu khan mun zolal hi anon bel ve roya mun zolal pachiale chan haite mai ngai lo ang chunga in le lo nein dai fem mi than bak ram zuan vein an nu fa wa turan fe chu ve khan an bu munatana an perze ve na chu tu ti hriat lo ten an bu mun tur trin mun len lon chu an lo wa zo sak vek to boka la le upa ten an zon pui ngiel poin lan tulam om hau lovin lau hriat pui na nge in an nei chun zom ta khania tuna ni se an bu chi chu lo bo then le duak mai nen an ril ru chu a boi du nu fa hle maya chuta nu zok chong hoi chuan pasal thaman phunga bu chi hi kan dil bel mai angai don ani
han ti chuai rain afanu tuai tir chongmoi po chuan anuril ruha dan tur chu a hrethiama ma se han hem dan tur chu awa bang bo cm chuti lai chuan an bek te mual liam lam chu thum tlutin akhurum ruma makti le bang bo zet chuan hanin en he hoin trideu dak chung chuan nu zok chuan an chempui nei chun chu lekin an pan dun ta sa ni nge ringa anan bi dek chuan an makti chun ding mar zot mai chuan lo mual lian mual lai vel thleng ron son chho toin valupa makpuya lalfa pa sai renga pasal tha thang sela khualbu ka le ngeng manate bu tuan virzak zak lai chu an muta lalfanu chongmoi chuan chutianga mi pabu tu chu lam hungai hek lo le mengbial ko kin a hoi ka hau maya an bu chi turanda alo phai duak na chan chu an thra chiang ta tin ama an lo wa zo sak vek tu te po kha tuna chuan an chiang ta viau mai le pi chongi chuan tonga tum lai tak chuan valupa makpuya zok chuan alo tong khala e khai pi chong lo to hei tlangwal ten chola hal to nia tuite ka ron keng te un tin hoi po hoi chuak lem lo chuan alo awa tu mai nan lam chu anon hoi si lo an son ngai chuan an son dela chongmoi tan chuan awa mu nom te reng em pi chongi po le vatin tui le fen thlir kengin chung pasal tha te kiang chu a thleng tharang hle mai anu fa chuan tui chuan semin pi chongi chuan pasal tha te u in thil ti hian min va thong te reng em ke nia kara tin alung chia chu a sei zom thei talawa ma se mak puya chuan o hole tra tu me cheiro an ti chu an nui zo le ta pi chongi la chu nui pa chung hian I cherawe a tin lo chum tai ya mak puya la chuan ka pi chong mel tha kan pasal tha te lungdam na ni miu maya I ho thei lawang an ti chuan chongi chuan I che maya tin lo sik laka chuti line thang se la chuan khaile chongmoi kan thama son vakalla rapa khan sare pa omanga lova chum vek te khai naktuk lam chu miron fin ula hei ramri nan po khuwa thieng tolom le kan zo velen thlam turi kan khordon nia duain kan jin reidewa min dem lo tura kan lo in ngai vengot mai sin an ti chuan chong hoi chuan ale zel chuan a hoi ngai na po kan thredon hlei nem le keini nu fa hian tiang hi kan phu lo sin han tin thang se la chuan keini hian heng hi ti lo taila hoi ngai na hrelo tur zok chu kan nia sin ti hian kan hlim na ve kan in siam tona chu tluka hlu chu om chuang lo ve an ti ve chara an naute mi sang nu nan zir tir me te chuan an u te panhi nun zemoi lu tuk chuan ngai sangin en ton tla kan ti hle mai heng tlangwal tuai tir te nung changmoi na hian pasal tha te ti loma en thla kan ni hnuwa an jin ho hnu hian an kai hruai chat rengani chongmoin talkuang khon ri klek ta ka chuan thang sela te chuan thlam panin cho chhun chu puar el eu hian an bar ta thang sela chuan khualbu ka chu nang salawan pelte naktuk lam kan pi te hi an hoi hil tuk dange naktuk chu sa nen ngat kan zawang chu le tian kan an zo puilo long cheu an ti le ta ka phei chuan chong hoi te nu fa chu an va hlim cm ngeng mana chuan chong moi chuan mel aralin u chong moi ku se la chi hi lom nu nei lo nia miron ti bikim te lo thlo huna tangin o niang an ti chuan anu chuan lo changin ani zongin alom phave lawang cheu na tho ko nga hian a puitling lo te mai nia lo ti velu min afanu la chuan in phal tak takang mo in lom nu te an min lo mu mo lu tu kange in thashun mel zet chuan lo ti in anu chuan chutia in kianga sirson ve ta na min som der ve te ni ngai chuan
kan limin vana hol phadon ani chu ti pa chuan thang sela chuan mel aralin mangai tu nei ve ngai lo chuan kan chan hi mi tuinen kan chia pia chang hi aum le thin ani e tlangwal te u min hra thiam don nia han ti zui zata thang sela chuan nangni po voin chu ho har lo ula ke ni ro chu ramria kan ni boka kan pe chu kan lo bunga nge naktuk lama chuan in bu tu chu kan zo man karinga in thlam tur te po hi kan pu nok nok anga dable thil thek po kan anin khon khom chuan thlam khat dai chu om mela ro thim puila to thlia ringot zong ki in nu fa thlam khian a pe lo san dai palang cheu tian nui pu chuan chong moi chuan thang ek sual suo lo ti zawin chuti laya chong moi lim mel duom tak mai chu thang sela chuan avoi khat na tan an en chianga a mel that zia chu amu fia chiang hle mai chong moi chuan lo mel let ve chein an mit le mitin tong chuan ngin loi na tur khopin an thin lunga chuan thu soya chong moi te nu falim melin an zinga kho engan chai ngam ve ta ka chuan kho khat lal nu le afanu moi ne chu pholan lo thei ani ta si lova nu fa zong fian phelang chi la ni in chong hoi ro chu ami tuiluan na khuwa wanga ne ya chong moi ro chuan a hmui chung lama a moi tok chau hian khuwa wanga nei thunga chu chuan an mel pun manga chu zok chu ti thein a hriat than thei pha thang sela chuan tikhan nang ni nu fa zong halu tu ka hon ai chuan lo ha da mula naktuk chu ria fai le puan nen in lo lu don nia ka thlam lo po midang thlam te po ola ma se hei umak puyanen sainen kan ria ka in du na hian iron in vom lut ve mai nga in thlam khor chu bu tu kan zo ma don in lang tho boka kan tran vat don nia lo zin rei hret lo ila chuan thlam tha ngai ngam takin in chol ve thei to turania tuin hlat box sia kan lo chunga hian kan thlam kiang lo ka in du chuan tuinu ma hian kan sanga ka tong in huat thu suwa in lo ar mai tia le ka thlaman hun nok chu thlam hun po ui omolom le han ti chuan chong hoi chuan chan ngai na reng a hrelo munzo pasal tha te zong an uwa palo na in an bula oma thamuan thlak zia chu a hrethiam tel don nina langta valupa makpuya chuan adikani in thlam hun turingot po innu fatan chuan thilui oma tlinge hei sela thlam kot chi a hian in hoitonin kan khor don nia in pia chil chak phak lek la tui mun ania keinin khan danga tangin kalon chil ve bok nen an ti chuan chong hoi chuan in thun hial the moi po kan ni to lo hi mo chu tiang ani chuan sa le ra la po kan him deuh ma na le alo ti chuan thlaman khorna mun tur chu an soi felani ta der mai chumini chonhulaman an bung le chu an chaklang boka atuk chama tha chuan an zo to nge yang le chumi tlai chuan chongmoi chu an do thlenga thuin asam chu lo zu dala chuti lai chuan leika churon rirakin me cheodam thlap mai hian in omem thang selanu ka ni e aron tin chongmoi chuan o animo lo hote lo lute eng thu la sin lo kal nge moi ni te tlat chu le an ti chuan thang selanu chuan phong hian saki sarep khatlat hiron choilu ta mei thai theu kanin hlat du chuan ni thein ka hrelowa karon in choilut ve roi mai ni himo an ti chuan khumpuilama akong kham tluzal chong hoi chuan o khang te ron ti ta in nu fain lom hi chu kan phui suin kan mela uang mai don ani hi le tia lo lom lutin atuk maya thang sela ten thilti sakan tum le an che chuwa ve roi mai tur thu te an hril nu chuan thang sela nu po chuan ani chumole lo in hnai om chu keini tak hian a sin nuam ti don khu afar nu po ifanu kom rual tok vel hi oma in kombor sela khual arang mai trit reng ringot zong in tana ti chi lawania
tin in leng dang nei talo chu orei tok fangan ti tia chumi hnu chuan a trin san ve chawani hun le ni te chuin herve zelin thang sela te po chuan bu tu zovin chong hoite nu fathlam po thang sela thlama tanga hlawak lawa chuan an khor ta bu tu zo lengin mei chia te chuan in lamala de le thing tu lak na hun an nei le ta thang sela te thian ho po an uber makpuan upuin naw nei mai theidin huna adin ta ka chuan makpui po an zinga chuan a tal tam thei tameu lova chuti lain makpui te rual pui tho than pola makpui ne na zain phok tak mai thang sela te aya kumrual u zok deuh chuan an ni chu ron fin vele toin ama patong mang thiam le sel le sang em nei lo midang zemila che tho mai thin hi ani rova ama melrual pol to ka lo fai vung mai ni ro nen nulan keu mai te po hi asam phiana pola sai chu apum pel to ti po chiang rengani ama fiam thudu takani na hian a zero pui takero a hliatlat thunga michak le huaisen takani na chu thang sela te kianga hian ani alolana anza le u ena an en anin chir to ngai lo na tur chu tu kha chu lal chuan thang sela te thian zau chu ko khomin upa za chona ho chuan a ti puya za chona hi patong kam thiam le mi zedek thiam tak mai hi nia munzo lal point hemi wang hian au padang te mi zia po achik pha alakalung lom lo tur om anga po thira chik turin film khurna nei ti reng ani chuta lal chuan khaile pasal tha thangte hei itrian pa hi kai o turania tun thlengin pon pui po sai pui tur po ala nei lawani hi hei ko pa ho hian inu pola hovin tlang thut fa ngai han su khlekula in ramlam na chu tlangwal te kalo kheu zo tir mai nga mase kan thu hin zep tlat donia abuan tak ma thu than hi chuan khoi min ti toy thi ne chimlam tlang dunga son far tlang khuwa lal chu khama tlang thu ta oma afanu tlang thang than mingi an ti so wa bel chiang teu henula hi a mela felin atlang than na hian khual alpha pa te po a hi ple ani oma engpo ni se wa bi chin ve po teu tin vai bel chu an pak luya chuta upaza chona chuan ekhai kan pasal tha te ki ngan chet lat chu adana dang deuh don anianga to te po asai thei mai don alom le lo tin lalpa chu lo nui kura tlangwal te po mi som ni vel hrueng cheu a chan chu lalfa pa te jin vei wak le ran ngo zong hi khoin elnang devin an lo buan chiam chang hi aum ve thina kan buan chak ngul zema po hi hruai tel teu so pui son se chala keu the nia an ti chuan upa chuan oi lalpa kan va thok lian don vele an ti chuan lalpo lo bunghut ngutin atul chang om thin chu wangin in miduang chakle doi lem lo thang chuak ang cheu an ti chuan thang sela chuan upa le lal chun melton zakin ke malam chuak chalbu ka le ngeng mana ka somanga ni mai abakan som turpo ka hrelem lo ve a ani rol thar pani hi an huai sena an mi takngal na phena hian fiam tu thiang hlim an nun hian a pai tlata a huna chi an pau pui thin an ti char chuan lal chu lo bunghut ngutin zanlamen fom kho mula kolena indu hunen chuak mai don nia polai ro chu mai chia khan kul hlei lo ram turin ifim khur don nia han ti zavin lalina tang chuan thang sela te chu an trin ve ta chumi zan chuan kalturan du chin te chu hanin rong khomin ngul zema chu khuala chuak ngai lo ni boka a phur kher mai sai chuan kuzem iming cherna hun turani hi hriala valupa polamit mele thang selamit mei hi iveng deuh don nia lukan bunghnatani chuan dimna tel hlek lavin in nuai thinanga lukan thinero chuan che tholo tur kan ngoi renga kan endu lo che ni chuan ala hun lo ti hra thiam don nia
an ti char lai chuan pola la pek chuan tu nula keu nem kan ti niang chu tialo nui hakin ngeng manala chuan tiru kanin pe chuan upaza chona khan kan kianga soidu na yang evalen chil tengu afanu thiawi so katum telek chak te mainia an ti chu pola chilo e thutin e khai kanau lau thong su I duang nge chuan le han tin an nui hama upaza chona tein lampan chuan kalin thang sela chuan valupa makpui tein lam chu pan thunga an u thuron lak tel nge chu aduni upa chona tein an chuan kai chuan ani chuan alo ngak reng towa chumi zan chuan fuina le antana thu tha tin reng lo fain lenglen ar khon hulama chuan an trin ve ta hloma buina le har sana than pa tok lovin khuwa chu awara tuk chuan ai kham chuan martlang dung fartlang kholam pan chuan anin chir chuak ta dia mai thang sela chuan hnu dalin upaza chona chuan ma hruain akal butlak renga munrem changa chofa kin an kal le ngat hnu chuan an maluka meikhulo ding chuak ngun mai chu an muta phut mai upaza chona chuan cheiro tro pui kho kang khu ni ngat mai enteu engtia chet lak chi nge niang le ral ku dan tuara ni mela kan culture char chuan zanri bo man manin kan thleng o masin le ati lai chuan silai han puak dat ri te po chu an hrevuai voya chuta thang sela chuan ani chuan keile sai hi kan kalma sanga kan hnuwa bengchi le midlen chungin iron kalve don nia silai kan put thiau himo tin midang te po chuan an nun lo buk chil cleara chumi hnu chuan saireng le thang sela chu chak takin an thian te ma chuan an kala an tha thaboka nitlak ma hret chuan khodai chu thlengin khodaya po chuan anin bei hle ani ti chu an hnu ma tang chuan a hriat theya ruang chu mun tina hmu tur oma arap thlak tak zetani khaile hemi thena tan chuan khati chin kha lo ni le phot sela kan soita kan khan thang sela thon thua hian engemo a thon thua hanin kal thel lai le in nerem chi lo lai kha a om dewa hei hi azek tu pa hian la ron soi fia tura ngai la in zona te po kha kan la ron chang tura ngayang